mà anh ấy là World WCC thì bây giờ kan zin na masaka phei chuanin soi ho tura khanin mi ten Sakawlh ne na an thlun jom tlat na hei kan tiang chu tiang kha tiang ti khania khan te po kha kan no pan lai tang to WCC le Sakawlh chung chang hi chu kan hriat to khania chuwang chuan a thing hi kan herlo manga angai hen kan lut le kal san hi ahun to de hlek hen kan hria khati kan zo thar chuan thang thar ten de kan anon kha thar vele mai ni de hen ka hria chuanin kan zir lai hianin nia a historical ang deuh takin minron zir puya heng denomination lian tak in zom khom nang chi kha aron thlur bing ani mai thaya ke ma lo din du khopen lo nge lo du khop lo na dewa chuan heng Luzon movement ang chi te World Evangelical Alliance kha han zir ta zo kila an malak na po hi he ai influential zo ni te po hin lang WCC ai ma hian WCC te page an tunang ai chuan tunai khovel ai chuanin nge an thunai na hi chu tilu tuk to lo de vem ti te